thon thungai thlak ma in he video description le comment a hian kan thian pa dom pachuaw channel link kada a khonga in la subscribe lo chuan min lo subscribe sak vek donia a channel a hian thon thungai nom tak tak ngai thlak tura ome tin kema thon thu chiar to tho rul puingo mandewa kada kha tuna hian ka channel pakhat joka kada thale meka ama mi kha engemo awanga ka delete awangin abula tangin kada le a chu atharin kan chhun zom don ani chu rul puingo thon thu link chu video description a le comment a ka pin boka min lo ngai thlak sak le theu don nia tin tuna kan ngai thlak tur the dark village ti hi ka channel ka siam tira ka chiar kha ani a ka chiar dan ki po tun hnaya ka thon thu chiar ho nen ain anglo viau mai theya in lo hrethiam mai don nia ngai thlak nuam vek ule ka in bual lai tak chuan kanu in min ron ko lo lawa mama hei I thian pa than nu na lo leng ania man mo deuh te aron tia sabon la in hnoi phuan bua chung chuan o a thani chu tikhan lo thuro se ka zo trap ka tia ka in tleu soka ka in bual zo chuan chung te choi siam sa chu ka ele soka chumi nuwa ka in siam zo le meu chuan zandaruk alo pel chodai to maya karevia vem iloning man ngotang a voin lam kan na tho na kan laklo deuh bok nen khothim nuwa chau in ka thleng mana ti in thiam lo ru ang reng tak chung chuan kan ti a ama than nu na hi zong a fel ve na hrim hi chu thu ran ni se keilo thian dang kom tur te chiam nei bik chuang hek lo le rei ati pon a huat ngam vak kha karing lem lo sa a rei than lo ve thian pa zanin chu tlan thangi min varim puite o aron tinghal zunga hei hi chu a soi kha karing sa renga kan pheita chata valeng rei mang ang tan to ti taka rol thar la junior deuh ho lo leng ma sa te po in mi an lo la za der thiam ve khopa kan lut fel deuh chi a an chuak fai ti tamai ma se apoi kan tilem lo kan ti luama ngam tlak ti taka kei valriang thankin za zum in tipel ve thokhat to chin chuan thingpui sen hang no thumna ka in tan level che ti chuan ka zo zial pai parwa chom vai hlo tui ngat nula han zial tir tur ka hriat ve miau lo wanga kanu min zial sak chu in ti thei takin kan pak khuwei hlat phota ka thian pa than nuna tan thukho chang kan soi mor mu sak tan ta a thangte hei soi top maila ka thian pa than nuna hian kabula soi ve fo mai che a kong le lama la keilo kom tur dang vak nei bik chuang ta lo chu kabula lo soingam na tur em po nei chuang bik lova ave ve ngang mai che ni in ka hria eng po ni se kan venga dor an lo khar sia kuwa po kala leilo tikhan lo in kom chhunzom ula kawale lokange ti pa in ka tho vuta kan tumlok ve dan ang chuan thian pathan huna lo soi chhunzom ve atan ka han khek chhong ve le ta chunia eng tak ang bi kang mo keila mani ta tur chu soi lo thian de ta tur po ka soi sak ve tan dek chowa ka khur chelo chau ani si engtika tak ka ta tur hi bem thlove theyang imo tiril no chung chuan ku vador chu ka thleng phei ve ta a siam kung ipon du tho tak main ku vara lo thel ve mol boka nula senior ve bok ti taka lungkham ani tam mel big lo ve ngot mai ai ngama ma in ka zo zial chu min han dil ve ngal phot maya khokhat nula tlangwal leng rei khat ve kan ni boka kan in kom thei pian zela than nuna nula bem hun chung turang vel chu kan thu khomuang ve taria rei vak lo nu chuan eng tak angang mo ti pa in than nuna te nen lama chuan ka va phei ta a tlan thangi te bang ong atanga bi thlak ve nge chu tumin thom dim faran hian ka phei duna an bang shula thingfak tun khom ka bo thluta rum mai si chuta man mo lutukin katlan let ngal vat bong ek karap pherle si wal katal boita putluang ate ina ka ke ka le fai le te a ka slipper thar hrui chat khai nu chung chuan tlan thangi te ina chuan ka valuta an lo nui tui mai
thian pathan nu na po ache tha ani ka ring ngal maya ani dan te tuya khan engemo soya kan nui ho bok nu chuan kumin lo lam chan chin te kan soi kai chhota a keila pek chuan thangte kumin ngur jaw chu anai angreng boka kan thian ho thum hian in lom ho ve teng miang katia ningot mai kepo kan chunga ke deuh chau thok tu kani ve sia alom ngotang chu mani mai chuan meiche te kan ni bok nen mi hnung ka phalo bik lu tukange in lom tak takang o alo ti ve vata chutia tlan thang te ho nen kan in lom ho thei tur chu ho konga po than nu na phur lu tuk a hel hol ani che kang chu a soi ri deuh chen to mai chuta keila in ka soi mor mu wang liawa in ngai zong thei nia ka hriat ve wang chuan tongkam thiam hi kan in ti ho ve khop mai boka meiche te hi chu apoin tak soi fu chuan an min zai mai lom ti pa chuan kan hoi pir wa maya than nu na pon min ngai sang ve satin ka ria him dun ho viau maila lo makim theilo silipar thar chekhai hoa kilonga hobik nak chu a se ombik malom le chu ba ka thian pa zeilo ve faran tak mai than nu na me pon ngai zong ani der to a keiwal senior in la tongkam thiam thian de ta tur po soi chu sak ve ngat to in ngai zong ka pin hnulama kala nei ve mi lo le kala single tat mai hi chu a chan jon chu thuai ngai ni kan in kan thlen nu chuan kan in mang tha kanu meilum bula vai lo zel mol pa vok cha chum lo vil mek chu kanu nang tu watang tlan thangi le than nu la tenen kan in lom do na tlan thangi telwa kan fe ma saber do na ma de po ka du don nia kan mungal mai nge o ti pa chuan ka khum lei zol wal senior in Christmas voi engemaw zat ma nia kalo man liam pui to a bok chuan lua pui tu omlo single bokin ma riak te in kamule takuk maya ka foreign design nge mai chu ka ku alom tut ringota abak ti the dang om chuang vak hek lo le rilru po athlaphang ruwe lek tan to hialani ngur zawa hian si tui thiang tak mai zo si a oma chumi bula chuan sontlung pong pakhat a om boka chu sontlung pong a chuan phul romau arsi ek lang that to chu kung khat chowin ban rek tiat ve lekte hian a ding ve lai mai boka tin zo sia hian upalam to tak te chuan tunma in manlai doi thiam te an lo in thoi to thini in an soya heng lai hmun atang che hian he thon thua kan soi tur the dark village chanchin chu alo in tran chhota ani midang te aya tlai bik ni hlau chuan than nu na nen tlan thangi te in lampanin kan phei noka kan thlen phei chuan ani po alo in pe man vel chi a an lo lampan chuan kan kal liam ngal nok loma man mo taka kal kan ni boka thlan dup chung chuan tlan thangi te thlam te fel ren ron tak mai chu kan lut ve hlola lo po tlem chun lo lian tran to a indu tho anadon le nang khop mai kan lo tho tur hi mizovin nu ram kan tiang khania thlam nam thak atang chuan kan lo tho tur chu ka thlir wanga than nu na phei chu a ha don bik mangi o ka tiril ro rawa a chan chu tlan thangi te lo ani miau bu po an lo doktan ve fir to a an that mel phian le ngala thian du na ku wa khora chang ui lek to moma zoziel kan pakhuk lui nu chuan kan in siam tranta a lomong lam kan pan thlata chuta le kan thian pa than nu na pui ro chuan in ti zei faran hian thing tu luang alo zo thlapa vel chuni in alo moi ram to si ri ok khopin atathum dup mai sia ta tho tan hun to ala nang zui kan soi noka kan tui paisa zong in kan le zo chuta le aron thove ta trua annalove alaron ti ve khanglang zuya thlama lo han thu chol ro kan ti la in tloma alave laklo to boxi du to bi khek lo le kan thok ho ta lom arukin kawamel thin alo then le deuh nang thina arukin ala tuarani che kaniang chu alo then ru le nong thina keni wal senior thian dun oi thalam to hi chuan wan pui tham chet na hi kan nga sa ve reng to ni
atam zok phei chu kan chet that tum na lama alani zoma le ngal tlan thangi pon angai tua chuak le thin ani che kaniang chu lom lovanui chu mi a anti ang chawani ama chau po chuan aron nui rile hak thin a in sum ti a hriat si anui za in sum chu a sen up mai atopa topa chuan kan in sum zo talo kan an nui te tak mai chu than hnu na po a sen ru ve tran maya bial nu te ma a chuan alai ve tre tut khop mai tlai ho na lo hun chuan tlan thangi pon me ruwa I lo hon tur vel dapin vaw rul vela awak kuala thla ma lo thlen chuan behloi tel le mai an tel ron hona kan a ve baka anina phur boka ti chuan zoi muang chuan hon zai kan rel tranta a thui fe kan kal hnu chuan kan ma a hian kan phak chia si lo hian fe ho an kal ve ni nge hian kan thria kan thin ma se kan ma kong ko ya an liam man chia ni zel hian kan thria kan phathei reng lo mai zo si tui omna kan thleng trep tia chuan an in ngat ve ni nge chuan kan thria a chol na mun ani sa ve reng boka tui in tur om bok nen kan thleng ve thuaya ma se tu ma phei chu an lo om ve lem hleilowa kan in ngata chuta tui kan in don khodirami tlan thangin do tuma awapan phei chuan tui do na tur mau bu reng alo om lo top maya thingtlanga chuan si tui in nan hian mau bur an hmanga langsar taka da in akala piang in tui in nan an hmangngal mai thina than hnu na in tibeng war chuan sulai so an khapui zam ka hmu phul ro kung khat po om bokalom sapa in an khapui so kan valange o thangte hon ve duangem ti pa chuan sontlung pong chu awapan phei chuta tlan thangite thlo ma a amaya ale nor na po alapil rut mai anave khopang le mau chu awasa chura kha lo siam ro ti pa chuan kabula aron vor pheya kein mau chu tui dorem turin kalo siama tlan thangi chuan kho dira a thu fai noka si tui vot thiang kak mai chu do in min ron pe a kan in ta chule a al thang hur mai nia kalem theingang lo ka chak thota ngatinge engtin nge om ti pa chuan tlan thangi chuan kho dirami chu akutina do a in chin ngala apangai vek boxia tinge ichaka I uak tur khera ati chuan makti takin mau chuan ka vado tha ka in non le ngata apangai le viau mai boxi makve takani than hnu na po an khapui hrui nen aron in pu phei loi mai hon tur chuan an siam fela tuite ina a in ti fel hnu chuan zoi muangin kan kal le tranta a ama sabera tlan thangi akala adota than hnu na anung bera kakala kan ho hnu chuan kan hnunga chuan kal thom ang deuh hi ka hredeuh tlatin ka hria ma se ding dewa kan ngai thlak chen don chuan ading ve ang deuh hian thoma re vele duk zel box sia ngai thawak lo chung chuan ka kal zela ka ma mi te chuan an hreve om po in na lang lo ka chem a po iptea da phallovin ka keng ran maya ma se eng ma phei chu om zui ta chuang lova ko chua kan thlen hnu chuan re vak lawa nu thang kimite an ron lang ve hlol maya kan hnunga ron thleng le masaber an ni nge a in van ha om em ve in room hut reng maya an ron tiringota kan room akong si lova kan in kara khan engemaw tak chu a om ani mana thom an ron hreve tlat mai boxi amak ve khop mai eng em ma soi talo chuan in lampan chuan kan hota a zan lama kan lom nu thangte tina leng tur chuan kan in then ta hloma kan ho konga thil thlen dan chu ril ruwa a cham veng reng mai han om nom lo pha na viau tura phei zong ka ngai lem lova ma se in ka thlen hnu chuan tle min ka khuwa ron sik vele dewa damdoi te ein re vak lova chuan ka tho po aron sa a ka zia om zui vele mai boka zan lama chuan tlan thangite ina chuan ama than hnu na nen bok chuan kan in zui phei vele ta hnu mai ngai zong nei ve hek lovi anung ka zui ve nok to mai lo chuan ti tura wang to riau alom tlan thangite in kan thlen ma deuh chuan thim thama ui aron beleuh tuar mai
ka thian pai ro chuan enga vak ngai lo ma se voin chuna ka thom hrida wang te khan ka doi zual riau ni ten ka hre hiala phuchiang dor tak kani tlan thangile anu chuan vok chaw an lo vil meka kan lut fel chi a tlan thanginu chuan hlim hmel pu le zang khai tak hian khai than hnun nang ni thian dun la ni rengin lo leng thura o khai hei ke ni nu fa chu ti mai hi kani sia in hu angin mami mai hi thok tu berania kalo upa ve lam deuh to nen apa lovin kan mei thaya kela kalo bor som ve boxi na ka thopui hlei thei to lo lain nang ni thian dunin ani te reng hi in lo lom ve do a in zara kan lo lampo ngai tu anep sot mai ka ti kalom tak ani alo ti soka nia kanu ani te chuan fel e malom tha thopo an lo chak par khopasin thangtei chon alo ti ve zung boka anui deuh sun boka chhun lama thil thlengkha alami thla ani mai theni khai mai maya nuruat thangtei te chu kan lom chang lawang ti kan hlau lu toka za theilo chhuwa tak mewin midang kan ron chu khala lo mole ama afela keni bula tilai na alo thok ve du a afak om jok ngotalom me zial thiam box city pa chuan ama mel zau chung chuan ka vai lo pai chu kan pingala ani nula beng varti taka alo hre thiama azial nga zunga avoi khatna tan ke tlangwal senior hian kanu nilo nula na khat nge in mei zial min zial saksa chu ka zu ve thei don ta a ka hlim ru khop mai ma se chu po ka thian pa bial nu alani zui poilo ka ju du tho kan ti pa chuan kan ni ho dar renga thing puino ni na kan inzo chuan nuruwa ti chuan ngoi teu mami ti khan vok cho khalo vil ru o ka chaw deuh e mai ka mut san mai don chu nuna lt ti khan lo leng ve reng ru o ka mut san mai don cheu nia ti pa in athowa pindan lam chu apan ta ngala anu mut nu chuan kan la ti chhun zom zela zandar somvel thleng kan mengang tia chuan ho tur chuan kan in siama atuka chuan thanhuna te lo lama fe tur chuan kan soitlanga ama thanhuna pek chuna achet na alakal tluang ani che kaniang chu inte polite takin thangte hei zanarei maidon honzai kan varel don ange naktuk chuan kan non som phele don chenia ti pa chuan athuna tanga thonghal mai atum ading chuak chia chu avoi ritot mai chuta arang mang khengin keima ani kha ti in ka thian pa thlawang kalo hove wata ma se ka in lak zei ve te lun nen ka thup sak zo tangang lawani ani than nu na la za zel tur kheto silo hoi hailu tuk mel chu asen hina sen op maya aham hai zo vet ani ber mai kan van nui na sakher em kan in zone kan thlen chuan kan in mang tha le a kalu chuan tu ma an lo meng to bik lova eng kho soi set lo chuan kamu ve ngal top kamu hil don suar thin kala har deuh si ang vela hian ka khum monga chuan kalam hoya hlim thlathing reng hi om ni mai om hian ka hele tlat thina ma se ka en chianga eng ma lo om le ngai si lo kamu hil don suara chutiang chuan alo om le ni om tak hian ka hele tlat thina kamu hil theingang si lo midang kai tho kher chu tloma kala a kadu to bik silo ka tholop hlopa ka thin aphuri dup ni ber hian ka ria ka thlan hluam to mai ni kain lukhup thina alum si kain lukhup rei thei silo thlan hluam chung chuan kain hong le nge thina tiang chuan zan lai pel hnu thleng mai chuan ka oma kamu hil thei mai silo ni chu ka tho awahan pik tak em dar khatle dar ni inkar vel anita in ka ria ka chaw rim tong chu kamu thuve ta diara kalo mu hil ve sekani ka ring deuh khovar don nei var trian eng ma la mu chian thei si lo vela hian ka har lol mai ka che don thin ma se ka che thei lo reng ka ri ru chu a fim tho si a thei pato pa chung te han au ka tum la in ka au chuak thei bok si lo ka control thei lo ka ngai tu angial pon ti riek dan ka hreto lo ani ber mai ka tot upa ka thlan fimin min bual hu zei zui to maya ka kut le ke ka che thei bok si lo ka ipik lutuk chu thochamin ka thidon hialin ka in ria
minute nga vel lek ni ma se arei ka ba han ti te lul em zoi nokin kamu hi le siara zo tui om na mun vel bokha kalo mang phan le ta a kamu manga chuan ha tak mai hian zo tui hmuna tui hal takin kalo oma tui chu in kalo tum thi sen vek hi lo ni a than nunan mau avasana sontlung ponga khan mau nilovin mi pakhat hi thi nuang hian kalam hoi zong ni lo thu a kan en chian nak chuan adul pop thler duai mai hian alo thurun mai chu ni in aril te chu adok chuak nuang maya dom chung hian min lo then khum nong nonga mirap kher mai thim na rap thlak tak alo thleng don chiat na tra le ha thial na chu mitam takan ru manga tam takan trap don ani en la zir chiang ro alo ti thum chura aum na hmuna chuan mau kung khat chi om kha kalo mu a chu mau chu au pato ti riat tak mai hian atrial ruai boka rca kai mizovin kan tiang khani chiang tak mai hian ka ena atrial dan chuan om zia ani deuh hian ka hreta thata kol tong ni om tak hian a in ziak ni mai hian ka hria om zia phei chu ka hrewe lem hleilowa khua aron dur thim khupa trek atlari ngal chuai mai boka thisen hlir hi nasa em mai hin aron sur tamai tudi lai chuan ka har talol maya ni alo chuak tan der to hi lo ni kamu manga ni ti ka hriat chuan ka tho huai nge ma se ka taksa chaw nen ka thin ala phudeu dut boka ka khua asik ngal char mai boka chung te choi siam pot lem te ka bara than nunan rei vak lawa min ron som pheya lunabur chung le khosik ru ser chung chuan ka kal lui ve te thowa tha ero atho mol lo ani bere thian pathan nu na chuan thian pa I mela wadik zan lo ve inuam sam meu lo monile atul phot chuan thul le ri mai po poi lovania inom sam vak lo chuan aron tingala ma se thulangai lo thu le nasa ani lo thu shilin ka that chun zom vele mai karin thu ka sil ngala kanin zui phei zela tlan thangi te in chu kan thleng phei ve thuaya ka khosik luna chu azual zel ma se ka kal lui ve zel ta thowa kaluna le khosik chu are hlei thei ta tlat lo mai than huna te thlam kan thlen nu pe chuan ka tlun hi ani ti tamaya ka kal kher chu thian te ka ti buai mai om sia ka tiril runau nawa ka in chile no khop mai than nu na le tlan thangi te chuan thei to pin min buai pui tari a wal a chet buai thei cher ngei mai khopui aron ridur dura chhum dum cha pui mai chu aron let put buta ro pui van on aron thok ta chiam mai le thli atel boxi thlama om mai kan ni boxi nen a thlamuan thlak lo ang reng hle maya kan fenari te ho thlam te po anoi na sa an thlam chung rang va thlok zoi tok la bolo thli chuan a mani keni omna po a thlamuan thlak vak lutuk bik chuang lova thlam chu ari khenari trot to mai lo thon om ve tak chuani a chiat pal vai chuan ke kho siksa lo ni boxi ruwa ka do nge ngai don sia ti ringot ngai tu chuan ka lo hlau thong ve em ringot maya chutia buairu angreng taka kan omlai chuan kan omna thlam chaklama chuan thom ana takhop mai ngai thlak chian tum chuan tlan thangi puiro chuan bang chaklam chu bo in abeng a han chikhera chuta le ko tok mai hian chon puartiat vel tur rotha hi banga chun aron in kho lut ta jok maya tlan thangi ko ki ve lam chung dewa chi ani le ngal a mor hriam lai chuan abeng til tlem azai kak phaboka athi du viau mai le ngal lelam zong ai tu chuan atak sadang a khoi fu lova van nei fiat takani abeng tila chuan kuwa khorami chinai kan tat war luka athi po are veta mau mor chu thlam chung lama chun aron pir lut wa maya aselamero pon lama ala mau ron in kho lut ringot chu kan hlaule buaina ber ani tolo mau mora chuan thisen adir tar reng mai ngai ti that awahan thar te lul em ka khosik po ka thei ngil hialin ka ria enge ni ta angle pon lama chuan thil thleng engemaw chu om nge ni na lang ma se en fia turin pon han chuangai na zia zang om silova
thli le ruwa la chu ala thok bur mai si tlai dar thum vel thleng don lai mai ruwa sur taka chuan thlam chung le mau mor thi sen dir po are vek man to a ruwa po mi ser ang vel cho ani to tui ho ka tam ngang mai thlo ma ati chenwal maya khotlang min tram chu hial mayang ti po a hlau thon om ve tak zetani nam thlak chu kan honga ri te ho chetla te chu kan thlira an mu nom phian mai an thlam bung ro te chu wawa te lova charnal nol tok la an om nual bok nen ke ni chuan van ne in tak mai kan thlir maya tlan thangi ngai thalo kha po na lo han chuak a te ta teng tung mai o chua me vin atrap trial tarwai roi mai le than huna nen kan tlan chuak bang chak lam kan han en che chule puruat kima kan ri chak pa chu ro thla chuan alo kho tlanga banga chuan alo kho bet reng mai chu ni in thlam bang chak lama chuan alo in tarwa maya awahan rap thlak te kher em kan ri nai ho kan aw khoma an ron tlan khom ngal than huna chuan thian pa idam kor e mai nang ai chun ka kal chak thei zo kang nangin helama mi te hi lo puila kein khuwa mi te kan punange atinghal zunga ani tlangwal mong sang tlomai bialu te omlaya tho thang ti tha tangang chu mong vomba ang vutin akal liam ngal nal maya keni po ri nai vai mi te ho an lo thlen phe nu chuan ruang lo lak thak dan tur te kan lo rel hova mau bulam chu sat bungin pon lama asa bun chin chu thingka kin kan dova thlam chung lama tang chuan an ron nor chuaka eng tin emo ruang chu kan la thei ram ataksa tangin mau kan han pot chuak le che chu thi sen voto adumadum nguk mai chu aron bohok hoka amala ruwa nan han thak mai ani bok nen ataksa chu alang dang war de vo to a mau khona adul kwa atang te chuan aril te ron pong chuak de pur mai boka thlama zon lutin hliam chu thup thei ang ber turin kan lo boi som ve nok boka chutia kan boi lai chuan kho chung lama tanga ruang la tur local po an ron thleng chom vele to boka ruang zon ho dan tu terel felin kan ho puita a zo tui omna bul kan thlenga ke ni chu lo lampanga lo boi pui hrep to tu kan nia wang chuan tlangwal tlomai local ten a zon lam chu mi an ol ve to a chuwang chuan a hnung lam dewa chuan kan kala zo tui bulamau nimin maya than hnunan tuinawata na avasa kha asana hnu ma om mi lova atlon pa ngaya alo om le tamai chu ka wa muthuta om nom lo sa nen ka phur zok nge ni ma se midang chuan an thiat sa ve lem lo wangin ka soilang talem lova zan masalama kamu mang ka hre chuak zok mai kamu manga khan mau kha in chiang turati kania wang chuan mau chu ka wasata changkar khachula in ka hon taringota enchian wakdanero ka hre chuang lem hleilo ka bangbo khop mai ka tak sa chawwanga kamang chheni te niang ka tiril rule rum helani thimthet theta chuan khuwa kan luta ruang chu an mani in lama kan da fela boi zual are nu chuan nu le pa te po anon kal khom nga clear a keni po mani in lama ho in